là hệ với chút thiếu luống lâu lắm cả nên đồ ra mà cái nên thụp sặc lém lâu ngắm hay vai và con nó thiếu khen cái này á hay voice tel à hay bị tụi na video cái nên tụi na hiền hay là chen chất là về trong cam te po hi alang do này em po ni se uluk dawin cái nên phát tăng video pa ni cái nên do na hi en pot te sau quá thì cũng kêu vô thì nói nó thành cứ là tiền đấy chuyển về không về cũng về chúng ta để nó cứ về khắp mọi nơi chúng mấy tiền nguồn của hàng để nó cứ về khắp chúng 갖추는 돈이 혹시 Lại
Hei hi tho le zan lai dar som pani vel bor a thil thleng ania ting hian zoom nin ka ria an scooty hi an scooter hi an ron thleng thla a ti chuan helai hmuna hian an ron dinga zun nan zonga ti chuan helai kil bang kil a son an wazunga ti chuan helai a ron let le lam hian helaya no parking ti intar hi an ron lataringot mai ni tam tak chuan kongpui area hian mani dor kota hian no parking ti hi kan ta ringot zela kan ti mai theya ma se kan hriat ta na poimo chu tuna an din na an ra ana chi khi kongpui sir side drain khu na kha ni ti chuan an kalna chin hi ram dang ani to hi kongpui area ni to lawin he dor compound hi ani to a khi electric ban tila signboard kongko mu na sang sang lian pui kong chungan ta nang chi chak dei to kha ni hi doram ang chi kha ni to thina mi pui te po hian heng hi kan thliar thiama poimo kongpui area customer only tian lo ta re go thi chu thil thiang lo ani thil dik po ni lo thil tha po ni lo chu ti ro le ro chuan he mi ram to a thi chon tar thiang ani an du thu ani to a chu chuan ram ani to an du chun poisa pon lo kon thei chuan thu ni chuan hei ti hian an la ringot maya scooty ma khian ti hian an han zep nok noka an thian te po khian lo nial lem chuang lo thate tin an lo da ve ngot maya chuan heta hian aerox pakhat steering lock mi loina dinga hei hi an chuang china an en chin vela anot viau ani mela nan nalan ti zong takte po ani mela ti hian an ena a em tur shim an chuk thalen han ti thalea tin an tong kama tang hian han en hian han ngai thak hian har fim pa ngai tak an nirin chia lowa tin har fim in an ti du nge mo ti turania hetiang hi thil ho tak ang hian langma se thil a serious reu ni he thil hi hetiang hian thil lak thei mai lo ta sela a him lo zel don ti na ni tin upatakan la ni email lawa tlerol te rol thar te ten la ni emaila azia lo khop maya a soi fo trin to kha thil rem chang mi thil a dia mo eng thil po ni se sarkar thil po lo ni se rem chang kan la du mai zel hi hi thil poi de umai ni a thil thalo de umai ni a thil lian tham pom se kan la du zelang thil rem chang aum phot chuan hi mi tam tak hemi kong a hian kan film lo min mudon lo ni chuan engma poi tilem lo hi kan tam khop mai a thil bo thei lo po hi to mang lo ni hi ti tur khop hi ania ting hi kan in thup sakna sa thin lu to ka hei hian ati huang tau zual zel nin ka ria chawang chuan mel shiat thei lu tuk po ne nge mo ti tur ania video tang hian mel po kan thup lowa han lo in huadi pon in siam that nan te mi tap tak pon kan man ka bei se hi indim lo mai tengu ti hi ka ril ru ni ta dewani chuan eng po ni sela mi piang thare bo piang thar lo emo christian ni bo ni lo emo mi thil an phal na ni lo emo an thu ni lawa lak son te lak bo te hi ruk na ni thil swala ni tin mi du lai thil lo lak ngat phei chu thil tru lo top kho kania kutlei thil ti po ni sela thil tha ni ngai lo ti ka sei do ni akhal chak lo chu tin nase apos hei hi kat ti blur top maya chan chu youtube lam hian miron khak thina then chu min delete sak mai thina heng hi channel ta na la om thina mamidang poram post lom chu ti ka ti chu midang chuan lo post bero sen ngamani chuan ti phot mai tiang mathalakin ka da don thowa chuan hemi video le tlem te hi chiang zo kainen du chuan heta hian instagram lama hian kan da nga en lo tan pohana thalak hi om don thowa chuwang chuan apoi lem lo tura ngai tiang ti chuan
heta hian thalak hian en wang wang tai la kawngpuiah khian a tung zawng te kawngpui wang tan zawng te leh kawngpui dung zui zawng te in scooty pali ngot mai a lang a pawh khin a dinga entork nin ka hria a awang tan zawng i kawngpui lam hoi zawng in a dinga chuan a dung zawng in rei leh barkman an dinga chuan heta in access a ding bawk a kawngpui khi an rawh zau ve tho khat ani motor pakhat din theina dawn tur kar te pakhat len theina tur deuh thaw chu kawngpuiah khian an rawn tawlh chho ani hi zan lama thil thleng ania ti chuan khi laia car baleno ni awm tak khi ka hra chiang bik lo motor khi khian a rawn hnawl tarup mai ni ti hian helaya entork le barkman le access hi a rawn hnawla ti chuan rei pawh hi tlutel ta a rawn hnawl rup mai a ta hian ian wang hian tunge thiam lo scooty te hian an thiam lo i ti nge motor khaltu hian a thiam lo ti khai ril ruwa ngai to na lo da taphot la ti chuan hei hi a rawn sut tan lai tak ania barkman a rawn su lai chi ania ti khian kawngpui khian en taila kawngpui area khian en la side drain chin khian en taila tuna motor rawn tlan na motor a sutu rawn tlan na a che khian a tok zawngin car dang rawn tlan ta se pangai takin in pel thei mi in rin om lo ni ti chuan helaya scooty da ho hi len khat chau hian emo adung zawng hian len khat choin emo om ta se thatakin zau takin anin pel thei rin oma ma se zau takin kawngpui ong zau takin an lo da a chu khi car khian a rawn hnawl ta a rawn suta a mi tam tak chuan an da hnok lutuk wang ani khian phuto kan hmu ti te pawh tam tak anomin karing ti chuan khi hmasa ber a rawn sut na ni a ti chuan a IC ra rawn tlan phei le in barkman hi a rawn su le a rei hi su lo vel chia su lo moi khop mai a chuan a pia access a hnol le a camera footage dangom to lo wang in helai hmuna hian a bak alang to lem lowa a tlang ta nin an soya ama hi an la hre chhuakin ka ring chi lowa riat chhuah har deuh tur ani boka tikhian an vain an tluta ni thil pakhat an tluk tak diala chuan thil pakhat kan lo soi kai lokanga hei tuna rei tluk na te hian en ta wala rei tluk na chak a kawngpui pobik kin hunga hi motor ra khat na sai na ni pakhata motorina ara khat em hun ti na nia sumiam je chu he konga hian kong chan ve helai kawngpui a hian metal rod kawngpui chan ve deuh thaw hi engtik lai pon lir thei pak nan an hmang thin ti na ni hi adum num hlar chin hi motorin lir thein an ra thin na mun ania chu helai mun vel a pochin thung hi chu lir thein an ra vak ngai lo na parking area ang dewa an man thin ti na ni hetiang hi veng tina hian abik takin veng kil khor deuh ti la hemi main road kawngpui tak miti na kanin man trom ni lem lo a hi chuan atam khop maya tlan a har sa thin tlan hreom ka ti thin keipon an thupuya lut le tiang ti chuan kha motor khan heng ho hi arun sutani tia ngai me a chuan an phu tok ani a chuti khati ti tam tak a soi inom karing in ril ro po chu lo om karing ma se chu tiang ani ngot lawa lir thei kan khal re in kan hma mi te hi kan su tur ani lo ti ni top mai ni kan hmu an nia kan hma ami te lir thei kan in zui na po in zui kan kala ni pon engchen nge distance da tu ti pon kan hma mi te an din thut po su lo turin chumi chu gap kan siam tur ani ti ni top mai ni kan hma mi te hi chu kan su thiang lo kan hmu san ne kan hma tlan an nia chu wang chuan konglai taka po hian loading se konglai taka hian he lir the hi loading po ni se sut theina dana nei chuang lo ni a thiam chuang lowang dana ngan shem don ani chuan a sut kha an shemanga ti chuan a sut a hi kongpuya ada man dik lo taka da man kha a ranin an shem vele mai don ani chuti aga ria wang chon he baleno hi he motor baleno ka teringota kan chiang bik lo ania enge a sut chan hi na hriat ani lawa ha roi nge helai a hian a kwal sual pal nge kat sual pal nge enge mahar sanna to nge a hriat ani lawa ma se thilmak deuh chu
suwa mi ti pala atlan tlang kher hi til thalo lai ber jok chu ni sutate hi che em lo thei a chevio po ni thei ma se mi ti pala tlan tlang reng reng hi chu mi hlo om ka ti thina ni a chan chu kholaya ram noya mi supalin ti pal se mi mulowa ami sing an tla chiat thi tur pon an tla chiat san du mai na rin om thina ni tiang hi voi tamalo thleng to mi motor ti pal te mi sing ti pal te tlan chiat tlan tlang hi tun hnaya mizorama a thleng hnem em mai ni chuwang chuan a heng ho hi chui chu aman chua char char hi a tha khop maya acha chu kan man zat lo chuan ai vayang mai kan ni na hi tam to ni vayang mai ka ti vaya point tam tak chu ei an ding thina ni hetiang mi an suta an ti hian an tlan bo vek bik lo ni chuwang chuan vai pot luk lo vai tam tak pot luk lo tiang rel rupu hi an tam to lo tuka engi man chuak ila shemna pe ila ni nang hian chui chuak chat thei hlomila tuna hian hetiang ti ching te hian an sim pha da win karing eng poni se video lo en tu te lo ngai thla tu te chuan film khur takin lir thei khalila chuti rol chuan mishing kan nia fam kim lo kan ni ti sual thei kan ni chesual thei kan nia mi tipal thei kan nia mi supal thei kan ni tin mi pon min tipal thei chungju kan nia wangin kan thil ti sual te pom ngamila mi kan lo tipal ani pon ding lama phurna langamela chu mishing pa ngai mi pui tling zia tur dik takani ti chuan masalama video kan ente po tru lo takami thil lo lak te lo suwa sam mai ching te anei tu te nam lo wanga duwa mi thil lo suwa sam ang chi te a thleng mun ani heng hi ti to lo tha khop maya kan ching tharna sa hlena hriata chu wanga he video po ron siam kan nia acha kan soiwa acha thu tha kan ngai thlan hema kan hrinama chunga kan siam thadu lo ani chuan za awang le mol pho lo wang shim shim an ti lo po hi thil tha ni ati wangin nanan da chok ani